ngay thatu le view tu te in zawa in chi bai vek ule sailu tar khuwa kum hlui lam atanga rongbol na chuan lama omto James laram lian chu meiche kum tling lo laka mi pat meichia na mang luya puani wangin sailu tar khuwa atanga a chuan nuwa police ten an man sailu tar khuwa atanga thu don danin October ni thum sang ni song ni pakat pathian ni tlai khan sailu tara tleirol ho pathian thuwa in pol ho na neina tleirol kum song palimi mi pakhat chu in puangin James laram lianan amut pui thin thu le zu a in pui thin thu asoya hemi awanga boina kal zela sailu tar VC kai hruain James laram lian chu thole ni zandar kwavel khan sailu tar khua rable tolo turin khua atangin an hot chuaka zandar somvela motor pani mangin a chen pui mi pali velnen aizol lam an panta ni in asoi ama pu James laram lian a hi chuan an pu na chungchanga in puanna anei hranlo ni a thu don ani James laram lianan a khoi ni a soitu meichia chuan Darlon police station a FIR a theluta Darlon police te chuan James manturin aizol lam nimin khan an pana nimin khan aizola an manta ni in soi ani kumin January ni som atang khan sailu tar khuwa rongbolna wanga omto James laram lian a hian Elijah mai cham alo thleng don ti in a rongbona hun a top nuwa po rongbona chuan lamin ala om chun zom tazel ni in an soya sailu tar khuwa James laram lian a ngaina tu engemaw zat la omin a che dan manga rin hlelna a om nuwa po an hum thin ni in mi then khat chuan an soya Koshan biakin Sunday School hall a om reng thina September thla atang khan a thui hruai te in hnuai lama a in suan ta ni in an soi pathian hming le min hruai tu te ti thu pu zai rem thanga zia hi ngai thlak chhun zom zel te ang sailu tar khuwa lalpa crusade an nei khan speaker chuan lal isua mu ni in ai soya khatatang khan speaker pu James laram lian chu ka beya katowa post po ka siam hne man viawani a chang le khama tanga tharau thiang hlim ron thlok chho chum chum te rim tui tak mai ani thu te wana hling lukhum akhum lai mu adi thu te kan hre chho ta zela tharau thiang hlimin lo apek thin thu te lung leilama ram kang chu an rongbolna dodal ani wang ani thu te po kan hrele zela ama pu James laram lian a hi tunge ani a hran pa in ka hrelowa ka hmer hriat po ani heklo ma se a rongbol dan chu diklo ka ti wangin theito pin ka beya ka do ta a ka soi sela min beile ta min dowa min soi sel le tu po ka tong ven wal man reng ani an chia te min lo in keile ka chung te chu pathianin min hrem an rin thu te le min khongai thu te po an soi hiala soi sel ero kabang lu chuang lowa kado lui ngar ngar ani tuna boruak aron om ta hata ani na dik tak chu nakina alo lang chuak mai tura ngaya chu wangin ka soi zui lowang pathian hming lam reng thin tu ani ka soi du ber pakhat chu kan mi zia hi ni chuta chuan a om an ti na hmuna pianga kan kala harna a thleng an ti na hmuna pianga kan kala thil mak kan lom em ema an soi ring ring kan oya han soi sel hlekela tharau thiang lim soi chia min tia film khur turin hmangai lem lo takin thu min cha changsang kan in ti em ema midang chu khovel mi setana polang hialin min chu thin ma se kanuna lali su an mu em ti kan ngai tua ngai haulo lalpa kan ni tin jan tin tong trai ve si in mani le mani kan in changa kan du dan kan da lala pathian min chanun kan nga man lo tharau pona la hi kan dong thuai thuaya kan mu mang thlengin kan in la na mu vek to thin kan ngai tua na kal ding tak tak chu pathian oi mo kan tingot zel box si
kan politician te hlei le hi pathian hming lam na sa an la ni zuya campaign na thlengin pathian in min ruat ni in kangaya he bial tan hian thei to ka chhuah dawn ani an ti ham hama an sum sem ru kero an bang du mi alo function engemaw thu an soise pathian hming lam lovin an tlingtlangai lova kalna pianga an ma hruai tu angin in phen nan pathian hming chuan hmanga mawi le mawi lo pawh thlulovin an soi che boi boi loisi du sak bik ni an thul chuang lova sum chep rel an bang chuang hek lo an hlo phu lovin an hausa an motora te chuan lalpa min pek Krista zara kata ti te an tar ngam nia ko than pain pathian hminga tholom tho tam thei chu upa thlan an ol sam ema eng committee amo an chhor kwala din mun zom tak an luatira khotlanga ni se patron ti angreng ania mipui wan tlang chunglama kan da kan ram kan khuwa khotlang hi chingne beram vun sin ten an hruai tareng mai ani hi heng zong zonga hian a poimo ber chu pathian hming lam rik fo kha ani casual po khu localin MLA election ate loading veta po ni se Christian ami niau lo awangin le pathian hming alam ngai lo wangin beinan kan hmanganga kan Christian na chu ti khati ti in beidongin kan thon hong e in karing ani Christian ni velo le pathian nung hming lam ri ve ngai lo rama piang ang chang kang zo ka moti mai tur gopin pathian nung hming lam thin ten ram an kai hruai tha zo ka re thei ema bin siamin kan ram le khotlang ko san hruai tu te ro an lian thu thonga an dula kia tul tola an fa te tan mai ni lo an tu te tan thlengin an ei rui moti mai turin an hausa to chu ani then khat chu ei ru khau sak nu an piang thar kewa za lo ru viau mai la din mun sang kan luatir miau wagin za den an ngaya pathian hming lam theu po hi khovela chuan kan in thlau viau zel ni in alang kan pathian hin en tin ngai takang mo ole khati zong kha tun truma tan chuan ni ri phot mai te se James lalram liana chanchin hi update aum chuan kanon ta lang zelanga Darlot police ten tuna hian an man meka an kota aum meka tin thu kan don danin pong sual tu apu mei chetlei rol hi doctor examination turin aizol lama mun pui lama an kal ni in thu kan dong boka heng zong case kal mek hi tun din hmuna chuan soi chian vek po arem lo chin om ria thu thar a om huna chiang zokin velfai zokin kan ron update ang chiar tu ngai thatu zong te in zawai du sakna kan hlan chowa kan video min la up kan video kan channel min la subscribe saklo view te jinga khanin om chuan min lo subscribe saka notification bell kha meta ola da turin kanan ngen chu ani